Pathian thu thiang hlim i lo ngai thlangu Samuel le khabu pakhatna bung khata tanga bunga zovin Samuel le khabu pakhatna bung khatna Elkana le achung te silo khua ankal Ephraim tlang ram Ramat Haim Zofim khua chuan mi pakhat aoma a hming chu Elkana ani chu mi chu Jehorama fapa ania chu mi chu Elihua fapa ania chu mi chu Tohua fapa ania chu mi chu Ephraim mi Zufa fapa ani tin nupui pahni ania apakhata hming chu Hani ania apakhata hming chu Penini ania tin Penini chuan fa te ania Hani ro chuan fa te anei velova tin chu mi chu an khuwa tangin silo khuwa sipai ho telal pa betur le in thoi turin kumtin a hankal thina chuta chuan Elia fapa te pani Hofnia le Finehasa lalpa pui thiam te an oma tin Elkana in thoi ni alo thlen chuan anupui Penini le afapa te le afanu te zong chu chanvo asiama Hani chu mangai em ma se lalpan fa nei theilova asiama wangin chan khat chau asiam saka fa anei theilova wanga alungai na ti zual turin ama ertu Penini chuan alo deu so thina tin chutianga kumtin atia wangin lalpa ina ahan kalapiang chuan alungai na chu alo cho tho sak thina chuti chuan atapa chopo a eilova tin apasal Elkana chuan a hnena Hani enga tinge itra enga tinge cho yeilo enga tinge ithin nanat fapa som ai poin itan ka thazok lom ni atia Hani le Elia chuti chuan silo khua a cho an eya anin zo chuan Hani chu athova tin puithiam Elia chu lalpa biak in kongka ban bula athutna chuan athua tin Hani chu arilru amangang em maya lalpa hnena atong traya lungchet takin atrapa tin thu atiama o sipai hote lalpa iboi nu tlom zia hi min hriat sak tak mewa min hriat renga iboi nu hi min thei ngil lova iboi nu hi fapa ipek chuan adam chung zong lalpa kapeve thunganga alu po me reng anilawang atia tin heti hi nia lalpa ma atong trai reng lai chuan Elia chuan a hmui phun chu alo chin chia Hani chuan aril ru in asoya a hmui chau a phuwa a o chu hriat anilova chu wangin Elia chuan zu aruini in aringa chuti chuan Elia chuan a hnena engchen nge rui renga iom don le I wain chu da bo ro khai atia tin Hani chuan karui lawasin kapu mei cheril rulungai top khok kania wain po zupui po ka in hau lava lalpa ma karil ru ka phorzo kani I boy nu hi beliala fanua pulul suangche karil ruwa khatliam kalung ni lo na le kalung ngai na kasuyani hi tin achanga tin Elia chuan thamuang takin kalro khai Israel te pathian chuan ithil dil chu pe chero se tin achanga tin ani chuan ichia hlo nu hian imit lo tlung ro se atia chuti chuan meichia chu akal ta chote aeya lungai mel aputalova Samuel pian thu le hlan thu tin jing taka an thova lalpa chu an bia an hoa rama khuwa an in chu an thleng le ta tin Elkana chuan anupui Hani chu apola tin lalpa chuan ani chu a hrenga chuti chuan heti hi nia Hani chuan na wapaya tin ahun alo thlen chuan fapa a hringa lalpa ka di lani tin ahminga Samuela asa
ti chuan elkana le achung te zong chu lalpa hne na an kumtin in thoina hlan tur le athutiam hlen turin an kal chowa hani ro chu akal chho ve lova apasal hne na chuan keizong naupangin nute hnek aban ma lo chuan ka kal chho ve lovange chumi nuwa chuan lalpa ma ain lan theinan ka hruayanga chuta chuan a om reng to don nia atia tin apasal el kana chuan hnena thaom itia piang chuan tiro atnute hnek iban tir thlengin omro amai ro chu lalpa chuan athu chu tinget ngei ro se atia chudi chuan atnute hnek ban ma lo chuan meichia chu a omta afapa chu nute hnek tira tin nute hnek ban tir chuan changphut efa khatle wain saido khat kengin sebong pathum nen ahan ruaya silo khuwa lalpa ina chuan akal puya naupang chu ala naupang hle a tin bong pa chu antala naupang chu elia hnena an ruaya tin ani chuan o kapu inun na chalin ka soye ke chu e kapu hemi hmuna ikianga dinga lalpa hnena tong trai meichia kha kaningeya he naupang dil hian ka tong trai ania tin lalpa chuan ka dil chumin peta chu wangin keipoin lalpa hnena ka hlanani adam chung zonga lalpa ta na hlan ani atia tin chuta chuan lalpa chu an bia a samuela pakhatna bung ni na hani tong trai na tin hani chu atong traya lalpa chunga ka thinlung alom ema ka ki chu lalpa choi moin a oma ka melma te chunga ka ti zawin a oma I chandam na chuan kalom em awangin lalpa anga thiang hlim hi anom lo nangma ang reng anom si lo kan pathian ang lungpui reng a om hek lo chuti taka chapovin thu soito suula inka atangin tongchal tlai reng chuak su se lalpa chu fin na pathian anisia ama in thil ti te abuk feltrin mi chak thalngul te atitliaka petek te tai chu chakna hrenin a oma tlaipuar thin te chu eitur zongin anin hlo fata a aril tram thin te chu an cholta ani ching chuan pasari a hringta fatam tak nei nu chu a chauta lalpa chuan ati hlum thina ati nung bok thin thana a chuktir thina a hruai chuak bok thin lalpa chuan atire thei thina ati hausa bok thin ati tlom thina a choi sang bok thin vaivuta ta re thei chu akai tho thina pachia chu ek dura ta a choi kang thin million te hna a tir theya ro puina lal thut thleng an chan theinan leilung nga chan chu lalpa ta ania khovel chu achunga angat ta sia ami thiang hlim te ke chu avenganga misual te ro chu thimjinga ti ngoi thiapin anomang chakna chuan tu man an ngam don silawa lalpa beitu te chu an ke somang wana tanga khopuiri in adowang lalpa chuan kol kil thlengin ro arelanga alal chu chakna apeanga a hriak thiaki chu a choi moyang tin chudi chuan el kana chu harama khuwa a ina chuan a hota tin naupang chuan puithiam elia ma lalpa rong chu a bolta elia fapate tin elia fapade chu beliala fapate annia lalpa chu an relova tin mi puitelaka puithiam te ti dan chu mi in thoina an ron hlan hian sachum lai takin puithiam chia lo hi sathurna thir kut zum thum nei mi kengin alokal thina tin bel rong zawemo bel dot neemo bel khaina neemo bel emo chung chu azuk chuna tin chu mi sa thurna zumin aron thur chu zong chu puithiamin ala thina ni chutiang chuan Israel mi
chuta local zong telakata chu silo khuwa chuan an lo ti sak thina ani athau chu a hal main puithiam chia hlo chu alo kala in thoya hne na chuan puithiam ta na hem min tur sa mi pero isa chum chu adu lova a hel aduani ati thina tin mi chuan hne na athau chu hal phot mai sela tin chu mi zo chuan inun nain adu zat iladonia an lo ti te hian ani chuan nilove mi pengal turani mi pek lo chuan kalalui rengang ati thina ti chuan tlangwal te sual na chu lalpa mit muin alo na sata em maya mi te chuan lalpa hne na in thoina hlan te chu an ngai ne pha ta sia silo khuwa samuela aumta amairo chu samuela chu naupang mani sela puanzai sin puithiam kor hain lalpa ma rong abola tin chu lo po chu anuin kor fualte athui saka an kumtin in thoina hlan tura apasal nena an kalin kumtin aken sak thina tin elia chuan el kanale anupui chu mal asoma lalpa ta na in thil hlan hi he mei che thla hian lalpan rul cheuro se atia ti chuan an in lama an hota tin lalpa chuan hani chu akana naw apaya fapa pathum le fanu pahni ahringa tin naupang samuel chu lalpa ma chuan alo seilian ta a elia le afate elia chu alo tar ta hle maya israel mi te zong chunga afate thilti zong le in biak na puan in kong kabula rong bol tu meichia te anlo mutpui thin thu te alo hria ti chuan an hnena enga tinge hetiang thil in ti ni le heng mi zong atang te hian in thil ti dan thalo te kalo hria ni khai ka fa teu in chanchin kalo hria chu athalo lam hle rani lalpa mi te chu in bo chiat ti rani mi pakhat midang chunga asual chuan pathian in ro arel sakanga amairo chu mi lalpa chunga asual chuan tuin ngen puyang atia chudi chung point an pa thu chu an oi du chuang lova chu wangin lalpa chuan an mani chu ti hlum atum ta tin naupang samuel chu athang lian dewa pathian le mi hring du zongin a oma elia chung te chung chang hrilok na tin elia hna chuan pathian mi pakhat alo kala a hna lalpa chuan heti hianati aikupta rama faro boya anom lai khan in thla tu te hna khan ka in lar ni lom ni tin israel namzong zinga ta kamai chama kala rim tui hala ka ma pui thiam kor haturin ka pui thiam atan ama chu karuat anilom ni tin itha tu te chu israel mi te halral thil hlan zong ka pe anilom ni engwangin nge kaomna hlan tur karuat ka hne na in thoina le ka puala thil hlan chu in rabia keimaya ifate I choi moizo ka nangmani in ti thauna na kami Israel te in thoina atha in manni tin chu wangin lalpa Israel te pathian chuan ke chuan I chung te le ipa chung te chu kum khua in kama in omang chu ka tinge maya atia nima sela tuna hian lalpa chuan inom top lovang mi choi moya piang te chu ka choi moyanga mi musita piang te chu ka ngai nep ani don sia ngai te iban te ipa chung te ban te ka tan ni alo thleng don ta ina tarkuna dam reng anom lovang Israel mi te pathianin nei inun na alapek huna te chuan ka omna ina tuarna ila muanga tin ina chuan tarkuna dam reng anom lovang tin imi kamai chama ta kati bolo tur chu imit tikham tur le iril ru tilungai tu tur anianga ina lo piang te chu anwang lai takin an thi zelang tin ifapa te pahni
Hofnia le Finehasa chunga thil lo thleng tur chu itan chin chiana aniang nikhata an pahnin an thive veang tin puithiam rinom tak katan kadin thaleanga kathin lung le karil rurem zongin atianga tin chung ko nget taka kadinanga kumkhua in ka hriak thia ma chuan aomang tin heti hi anianga ina la omzong zong te chu tangkarua le changdilin an kalanga chibai an bukanga changtlem tal eitur ka hmu theinan puithiam na engemaw min thaw tir ro khai an tiang atiani atia Samuela le khabu pakhatna bung thumna Samuela hnena lalpa hain lan tin naupang Samuela chuan Elia ma chuan lalpa rong a bola chunglai chuan lalpa thu chu a thleng kha thle maya alanga inlar na te a omlova tin heti hi ni a chunglai chuan Elia chu ama hmuna amutlain amit athim to dewa khua amutha thei to manglova pathian khon war po alami main pathian bom omna lalpa biakina chuan Samuela chu a han muwa lalpa chuan Samuela akova ani chuan heta hi kaum atia tin Elia hnena chuan avatlana a hnena heta hi kaume mikova atia tin ani chuan ka koulova che vamule to atia ti chuan akala avamule ta tin lalpa chuan Samuela chu akolea tin Samuela chu athova Elia hnena chuan akala heta hi kaume mikova atia tin ani chuan a changa ka koulova che ka fapa vamule to atia chunglai chuan Samuela chuan lalpa chu a hrelova lalpa thu a hnena puan alani boklova tin lalpa chuan Samuela chu a kolea chu a voi thumna ani tin athova Elia hnena chuan akala heta hi kaume mikova atia ti chuan Elia chuan naupang chu lalpana kowani ti alo hreta a chu wangin Elia chuan Samuela hnena kalla vamule tala a kole cha chuan lalpa thu soiro ichia hloin angai thlae itian yang chu atia ti chuan Samuela chu a hmuna chuan avamule ta tin lalpa chu alokala adinga ahma ako angkhan Samuel Samuel tin akova chudi chuan Samuela chuan thu soiro ichia hloin angai thlae atia tin lalpa chuan Samuela hnena ngai te Israel rama hian a hria piang te beng akhing ni nia thong zong takin thil katidorani chumini chuan a chung ko chungchang thu ka soi zong zong chu abula tangin atop thlengin Elia chunga katidonani afaten pathian an soi chiat na sual chu hrereng poa a khap lo wangin a chung kwa chu kum khuwa tan ka ngai tua donani ti ka hril to sia chu wangin Elia chung ko hnena chuan Elia chung te bo chiat na chu in thoi nei nemo thil hlani nemo engtika ma ti kian thei ani lawang tin chia ka cham to ani atia tin Samuela chu jing thlengin amua tin lalpa in kong khar te chu a honga chuti chuan Samuela chuan chumi in lar na chu Elia hriat tir a hlau thonga chuti chuan Elia chuan Samuela chu akova Samuel ka fapa atia tin ani chuan heta hi kaume atia tin ani chuan engthil nge lalpa chuan inhena asoile kalaka engma zep su o inhena asoi zong zong chu kalaka zep inei chuan ichunga pathianin ati tin ti sela chu aya na sa poin atia tin Samuela chuan engkim a hril faita veka alaka chuan engma zep anei lova ti chuan ani chuan lalpa hanialom tha atiang zelin tirose atia tin Samuela chu alo thang lian deuh dewa a hnena lalpa om zela a thu reng chu leilunga aluan ral tir lova ti chuan
dan na tanga bir seba thleng raka Israel mi te zong zong chuan Samuel chu lalpa zol ne tan ti nge ani ti an lo hreta a tin lalpa chu Siloa chuan ain lar lea lalpa chu thuin Samuel hne na chuan Siloa ain lar ani sia Samuela le khabu pakhatna bunglina Philistia hovin thuthlun na bom an man tin Samuela thu chu Israel mi te zong zong zinga athang chuak ta tin Israel mi te chu Philistia mi te do turin an kal chuaka Ebenezer kianga tanmun an khuara tin Philistia mi te chuan Afeka tanmun an khuara tin Philistia mi te chu Israel mi te dang turin an lo injar phara tin an han in be chuan Philistia mi te ma chuan Israel mi te chu an tlom ta in do na hmuna chuan sipai sangli emolai an thata tin mipui te chu an ria hmuna an vakal chuan Israel upa te chuan engwangin nge voina hian Philistia mi te ma lalpa chuan min ti tlom ni o kan ne na oma kan mel ma te kudata min chandam turin Siloa ta lalpa thuthlung bom chu I han la ang u antia chudi chuan mipui te chuan Siloa chuan mi antira chuda ta chu cherup ho chunga thu sipai ho te lalpa thuthlun na bom chu an valata tin pathian thuthlun na bom an lak na chuan Elia fapa te pahni Hofnia le Finehasa an telvea chuti chuan lalpa thuthlun na bomin an ria mun alo thlen chuan Israel mi zong zong te chu ring takin an audur durmaya leite lampo anging ridur durmaya tin Philistia mi ten an out home an riat chuan Hebrai ho ria muna out home ridur durmai chu engti zia nge ni le antia tin an ria muna lalpa bom alo thlengani ti an hreta tin Philistia mi te chuan an hlau ta ria muna pathian alo kalta ni chu antia kan chung apike tun malama chu tiang om ngai silova kan chung apike chung pathian te kut chak takata chu tuin nge min chan chuakang chung pathian te chuan ni ai kupta mi te thalera khri chitin renga ti hlum tu kha o nangni Philistia mi teu in chia loa an omang khan Hebrai ho te chia loa in om lo nan chak takin om ula in timi pa ro in timi pa ula Bezel ro antia Elia thi thu sipai zinga Benjamina tha mi pakhat atla na apuante tret phungle alua leikai lua min chuminila la chuan Shilo awathlenga tin awathlen chuan ngaite Elia chuan kongsira athutna thuchungin alo thlir renga pathian bom awang khan aril ruin akhu rakhura tin mi chuan khuwa ahan thlena chanchin chu ahan soi chuan akhuwa in an out ta chu amaya tin Elian an out homalo hriatin chu rimur mur chu engti zia nge ni atia tin mi chu manmo takin avakala Elia chu avarhila Elia chu kumsom kwa pariat mi ania amit athim toa khuwa amuthei tolova tin mi chuan Elia hne na chuan sipai zinga tanga local kani hi voina hian sipai zinga ta lo tlan kani atia tin ani chuan ka fapa engangin nge thil la omle atia tin chanchin ron thlen tu chuan achanga Israel mi te chu Philistia mi te ma chuan an tlan chia tin mi pui zinga in thana na satak aomboka tin ifapa te pahni Hofnia le Finehasa po anthia tin pathian bom po an lak sakta atia tin heti hinia chutia pathian bom thu ahan soivele chuan Elia chu kongkhar bula thut phata azang thalin atlua angong atliaka athita ama atar to in ain zo to lo ani ti chuan Israel te chunga kumsomli ro arelani
Finehasa nu pui thi thu tin amonu Finehasa nu pui chuan na wa paya a hrin a hnai to hlea pathian bo man lak sak ti thu a han hriata apu le pasal an thi ti a han hriat chuan a kai ku na naw hring ta ana chuan aron nang tangal sia tin a thi don tre pa akianga ding meichia te chuan a hnena hlausu fapai hrin tak hi an tia nima sela a chang hau lova angai sak heklo tin ro puina chuan Israel chu a chua santa tin naupang minga chuan ikaboda asa pathian bom chuan lak sakta apu le apasal po an thita sia ro puina chuan Israel te chu a chua santa pathian bom chu an lak sakta sia atia Samuel le khabu pakhatna bunga na Philistia mi te zinga thuthlun na bom chudi chuan Philistia mi te chuan pathian bom chuan la Ebenezer ta chu Asdod khuwa an kalpui ta tin Philistia mi te chuan pathian bom chu an la Dagona biak ina an laluta Dagona kianga chuan an kala tin Asdod khuwa mi te chu atuk zing taka an han tho chuan ngaite lalpa bom ma chuan Dagona chu a hmaya leisin alo tluder maya ti chuan Dagona chu an la a omna hmuna chuan an dalea tin atuk le zing taka an han tho chuan ngaite lalpa bom ma chuan Dagona chu a hmaya leisin alo tluder maya Dagona lu le akut pha bor khing ni chum chu kongkabula chuan alo lumreng maya Dagona taksa chau chu alo tamaya chumia wang chuan Dagona pui thiamte Dagona biak ina local thin reng te point Asdod khuwa Dagona kongkabul chu tun thlengin an rap ngam lovani chuti chuan lalpa kut chuan Asdod khuwa mi te chu adel tahle maya chiatna athlen sak ta hloma Asdod khuwa le a chevel te chu ngotin a hrem ta boka ti chuan Asdod khuwa mi ten chutiang chu ani anno hriatin Israel te pathian bom chu kan hnena reng te su se kan chung le kan pathian Dagona chunga akut thak ana e mai antia chudi chuan Philistia lal zong te chu an hnena an ko khoma Israel te pathian bom chu engtin nge kan tiang antia tin an ni chuan Israel te pathian bom chu gat khuwa vakal puiro tin an changa ti chuan Israel te pathian bom chu an vakal puita tin heti hi alonia chutia an kalpui lai chuan lalpa kut chuan khuwa chu atibuai ta nuai maya khuwa mi hring te chu alian te in a hrema ngot na hri an chunga alen tira ti chuan pathian bom chu Ekrona an thon leta awa thlen chuan Ekron khuwa mi te chuan Israel te pathian bom chu keima ni le kan mi te ti hlum turin kan hnena an ron lata tin an auta chiam maya chudi chuan Philistia lal zong te chu an ko khoma Israel te pathian bom hi kalbo tirula keima ni le kan mi te min ti hlum lo nan aom mun pa ngaya kal le ro se an ti a khopum puya chuan thi na khop buai nuai na a oma pathian kut chuan chu khuwa chu adel hle mai sia tin athilo te chu an ngot hloma ti chuan chu khuaw thom chuan van khi a han thlenga athu thiang hlim kan chiarte lalpan kan zatan mal min som sakro se amen